Christian chung kwa tanga salian kania chung ko member panga kanni ma se tuna chuan panei to lo le fasha kani kanu le pa te hi anin mangai em a kan chung kwa po kan hlimtlang em thin hun alo liama tlai kha chu kapa chuan ni danga ati ngai reng lo zu arum ruihhlo tatlat mai hemini atang hian kan chung ko hlimna chu ti chiat alo ni a lim taka nuiri po achuak to ngai lo lim nuiri chu in hauna thom chuan alu alana atopa chuan kanu le pa te chu anin then pha ta ani mana chung ko lim takha drugs awangin kan lo ke dar ta a hlimna in chung chu trana alo changta chu chuan fasha nun kong minlo zo tir ta ani hi unau te u chung ko hlim Christian chung kwa din in tum mani chuan ruihhlo laka in thiar fili mang cheu